Psalm number somli pakhat na hlashuai tu tan Davida fakna hla dam lo tong trai na re theite ngai to mi chu ainga thole mang an ni chon lalpan ani chu chan himang lalpan ani chu hum himin atinuanga leya hian mal somin a omang ama do tu te du a ti a pesuang che lalpan a chauhna mut muna chuan ati chakanga nangin adam lo lain amut na isiam sak vek thin kein olalpa mi khongai la kanun na hi tidamang che ichunga thil ka ti sual si a ka ti a mi do tu te chuan engtika nge a thianga a hming a bawang ti in mi sei che thina tin an zinga tu in emo miron kan la in thu engma lo mai a sei thina a thinlung chuan sualna a khom thina a kal chu vele mi a hril thin mi hotu te zong chuan mi hek na thu se in an la a mi ti chiat na tur an suang tu a thin nat na thalo takin a tlak buak ta a tuna amu hi a thole to lawang an ti a ani ka thian kom ngei karin tak ka chang ei pui ngei chuan a ke ar tui ka chunga alek ta nima sela olalpa nangin mi khongai la anma ni ka thung rul theina turin mi kai thole ang che hemia hian ka chunga ilom ti ka hria mi do tu chuan mingam thin lo awang hian keizong rilru that tak ka putna hian nangin mi chel renga ama a chuan kumkhu atan mi da a lalpa Israel pathian chu chatuan ata chatuan thlengin fakin omro se amen amen Psalm bunhi na hlashuai tu tan kora fapate maskil Psalm number somli panhi na ramdanga hruai tong trai na sakhi luite tui cha ka thohuam huam ang hian o pathian kanun na hi nangma chakin a thohuam huam ani kanun na hi pathian chakin pathian nung chakin a tui halani engtika nge pathian hma ka thlenanga ka in lanang o kami tui hi a chhuna zanin ka chaw ani khoya nge i pathian le milo ti cham chi a heng thil hi ka hrerenga kanun na hi ka chhunga ka lei bua a mi pui zinga ka kala hlim na le fakna ri ne na mitam takut pathian biak in pana an hma ka hroi thin zia te kha o kanun na enga nge ikun reng enga nge ka chhunga hian i buai ni pathian be seiro a hmela damna awangin ama chu kala fak don si a o ka pathian kanun na hi ka chhunga hian a kun renga chu wangin Jordan le Harmon ram atangte mizar tlang atangte hian ka hreneng che ani i tui luang ridur dura te hian tui thuk le tui thuk chu anin awa i tui phone le i tui in chok zong te chuan mi vur pil ta a nima selalal pan angil le na chu chhuna thu a pe anga a hla chuan zana mi om puyang kanun na pathian hnen atong trai na chuan pathian kalungpui hnen a chuan enga nge mi theih ngil le enga nge do tu hne sia na awang lunga ya ka van ruan thin le ka ti ang karua khandai om ang main mi do tu te chon mi sei che thina khoya nge i pathian le mi lo ti cham chi a o kanun na enga nge ikun reng enga nge ka chhunga hian i buai ni pathian be sero ama chu kala fak don si a ka mel ti dam tu le ka pathian chu Psalm number somli pathum na ramdanga hruai tong trai na o pathian ro mi rela pathian ngai sak lo nam chunga hian ka thu mi sei puyang che o mi bum mang mi dik lo laka hian mi chan hi mang che nang chu ka chakna pathian ini si a enga nge mi thau thlak le enga nge do tu ne chian awanga lunga ya ka van ruai thin le o i eng le i tu tak chu tir chuak la an ni chon mi hruai se le tang thiang hlim le i om na te chu mi thlen ro se chuti chuan pathian mai cham kianga ka kalang pathian ka hlim em na kianga chuan o pathian ka pathian ting tangin ka fak bokang che o kanun na enga nge ikun reng enga nge ka chhunga hian i buai ni pathian be seiro ama chu kala fak don si a ka mel ti dam tu le ka pathian chu tla hruai tu tan kora fapate fakna hla maskil Psalm number somli pali na veng him tur dil na o pathian hma sanga andam lai i thil ti te kha min thla tu ten min hril kan bengin kan hria nangin ikut nge yin hnam tin chu in hat chhuwa ka an ni chu i phun ta thunga mitin chu i tir theia an ni chu i zar zau tir ta thunga
ram hi lua tur an mahni khandai an lak ani lova an mahni bana in chandam an ni heklo an chunga ilawm awangin ikut dinglam le iban le imel engin ani zawk aw pathian nang chu kalalini jacob chan himnan thu pe ang che nangma awangin min do tu te chu kan si thlu anga ihning awangin min be tu te chu kan chil nekang kathalngul hi karing don si lova ka khandai hian mi chandam heklovang mi do tu te laka chuan nangin min chandam ta zawka min hotu te chu ati timual pho ta bok nile ngin pathian kan chuanga ihning chu kum khua in kan fak bokang tuna ero chuan nangin min thlau thla a min ti zaka kan sipai ho hlena la ichuak ve tangai lova do tu te laka chuan min tlan chiat tir thina min hotu te chuan sum chu an du an na thin beram tal tur angin min da a lam tin zinga min ti dar boka imi te hi eng ma lova isala an man chu i ho sakpui chuang silo nangin kan velami te soi chiatin min om tira kan dep velami te mu sit le nui sanin min om tir boka nangin mun tin zinga a chelam te khin a min om tira mitin zinga mi te lu thin sanin min om tir boka ka za na hin le nin ka ma a om thina kamol phona hian mi khu zo ta soin hom tu le soi che tu o awang le mel ma le phuba la tu awangin chung zong chu kan chunga a thlenga ni ma sela kan theih hmel ngai lo che i thu thlunga hian aderin kan ti ngai heklo kan thin lung hi a hoi kir lova kan ke pen te hian e kong chu pen san ngai heklo nangin si halte omna a min soi sak neka thi na dai tlema min khu na tur hian kan pathian hming kan theih hmel emo ramdang pathian lama kan kutte kan phar emo chuan pathian in chu azong chuak lawangem ni thinlunga thuruk te hi a hreneng si a ani nangma awangin lengin thain kan om thin beram tal tur te anga ngai kan ni olalpa harta che enga nge imut thilni mengla kumkhua chen min thau thasuang che engwangin nge imai i thupa kan hreom zia le ne chia kan tur je hi theih hmel thin ni kan nun na hi vaivut si in akuna kan pum la le ya abet tlat si a min tran pui turin thola ingin le na awangin min tlanang che hlasruai tu tan sasanima saktur kora fapate fakna hla maskil mangai na hla sam number somli pangana lal in nei ni hla ka thin lung hi thil tha in aliam zoya lal ber chung chang thu ka thil phua chu ka soi do ne ka lei hi lekha ziak thiam tak kolom ani mihring fa te ai hian i hmel a tha zawka khonga e hi i hmuya lei ani chu wangin pathian in kumkhua atan mala som che ani o mi chak i khandai chui konga avong ro i ro puina le i moina nen thutak le thunhoi ro na le fel na awangin i moina in belin moingil takin sakor chunga chuangin kal zelang che ti chuni kut dinglamin thil rap thlak takte asir tir don chenia i thal chu azuma lal ber do tu ta thinlunga chuan a bur renga mitin chin hnuaya an thu thin o pathian i lo thut pha chu chatu ni na om tur ani thleibik nei lo na lal tiang chu i ram lal tiang chu ani fel na chu ngai na a so sual na chu i huat kha chu wangin pathian chuan i thian te ai na sa in hlim na ria ka thi tak che hi isil fen zong chu mura rimte aloi rimte thak thing rimte anam ruma sai ngawa siam lal in tia ting tang chi sang ri lo chuak te chona ti lim che ani an che ni hi i mei che tha te zinga chon lal ho fanu te an tel ve a iding lama chon ofir rang ka chakai in chain lal nu chu adinga o ka fanu ngai thala ngai tu la beng chiro imi te la ipa inami te ju thei ngel ro chu ti chon lal berin hmel that tak hi adu don nia ani chu ilalpa ani si a ti chuan ama chu chi bai buk thinang che tura fanu chu thil pek kingin chu ta chuan a omanga mi zinga ho sa te ngei chuan i khonga ina an nge nang lal in chunga lal fanu chu ro pui vel veka asil fen chu rong ka chaka ze moi ani puan thui moi sinin lal ber hna an hruayanga ama zui tu a thian nula ho te chu hna an hruayang lom tak le hlim takin an hruayanga lal ber ina chuan an lutang ipa te aya ifa te an omanga an ni che lei chung zong a hian million a siamang imhing hi chuan zong a hian triat reng turin ka siamanga ti chuan mitinin kum khatai tluanin lom thu an hrilang che thlasruai tu tan kora fapa te fakna hla alamot a sak tur hla sam number somli parukna pathian kan hne na a om
Pathian chu kan in hum himna le kan chakna mang an lai tran pui var to hnai rengani chu wangin leilung hi lo dang lamin tlang te tu kin riat chung de a in son ma sela kan hlau lovang atui te chu ri humin phur bul ma sela a phone na sat awangin tlang te hi hing dur ma sela kan hlau chuang hek lovang lui pakhat a awma chumi peng te chuan pathian khopui chu atilawm thin chungnung bera awmna hmun thiang hlim chu pathian chu alai taka a awma a hing lawanga pathian in khawfing cha khuna chuan a tran fuyang hnam tin an ri huma ram te chu a hinga ani chuan a a chua leilung hi a lo tui zo ta a sipai ho te lalpa chu kan hmena a awma jakoba pathian chu kan pul bing sang ani ho lalpa thil ti te hi en ro leilunga thil ati chiat zia te hi ani chuan in dona te chu kol kil thlengin atire thina thalngul chu ati tia ka fei chu sat bung thina tulai lir te chu meya aro ral thin ngoi ula pathian kani ti hi sera nam tin zinga choi moin ka omanga leya hian choi moin ka omang sipai ho te lalpa chu kan hmena a oma jakoba pathian chu kan pul bing sang ani hlashuai tu tan kora fa pate fakna hla Sam number somli pasari na rel tu ro pui ber o mitin reng te u inkut beng ula hlim na o in pathian he na awra u lalpa chungnung bera chu hlau bom si a leichung zong lal ro pui tak ani chuan mitin chu kan hnuaya atu dolanga nam tin chu kan ke hnuaya atu dol bokang ani chuan kan ro lu atur chumin thlan sakang apmangai jakob chuan ber ram chu pathian chu au thawm nen a chawa talpa chu tawtawraw ri nen a chhawta pathian fakin zai ula fakin zai ra u kan lal ber fakin zai ula fakin zai ra u pathian chu khovel zong lal ani si a hrethiam a fakin zai ra u pathian chu hnam tin chunga lala a thu a pathian chu lal thut pha thiang hima chu na thu a abrahama pathian mi te ni turin mitin zinga million te chu anam khawma leilung pho te chu pathian ta ani si a ani chu na sataka choi moin a om la kora fa pa te fakna hla sam number somli pariat na zai on pathian khopui lalpa chu aro puya na sataka faktura ni kan pathian khopuya atlang thiang lima chuan asan zia mawi tak khovel zong hlim na chu zai on tlang chu ani marlam pangalal ro pui tak khopui chu alal ina te chuan pathian in pul bing sang ani a in hriat tira ngai te lal te chu anin pun khawma an lo kala an hmuwa te chuan mak an ti an mang ang an kal bo ta thuaya chuta chuan khur nei na mana mechanau vei nat na angin man boka khochak thin tarsis long lian te chu iri che thina sipai ho te lalpa khopuya kan pathian khopuya chuan benga kan hriat ange in kan hmuta pathian in chu khopui chu kong khua tan ati ngetang o pathian ibiakin chung rila chuan inil nei zia hi kan ngai tu ato o pathian in hing ange in i fak na chu kol kil thlengin a oma ikut ding lam chu fel na in a khatani iro rel na te awangin zion tlang chu lo takin om sela zuda fanu te chu him takin om ro se zion chu velin kalhual ula aral ven insang te pot siar ro aku te chu chin chi angun ula alal in te chu ngai tu ro thang thar lo om le te hena in hril theinan he pathian hi kum khat lei tluna kan pathian ni don si a thi thleng pwa min hruai tu ani ang thla hruai tu tan pora fa pa te fak na hla sam number somli pakuana sum tama in nga athak zia mitin reng te u hei hi ngai thla ula khowela zong te u beng lo chira u mite le milian mi ho sa le mi re thei po in ka hian fin na thu asoyanga ka thin lung ngai tua chu hriat thiam na thu ani ang tekin thu a ka beng ka chianga ka thuril sei chu tin tangin ka hril ti ang ni thalova te ka ke ar tui bulak kholo na chuan mi hual vel point enga nge ka hlawang ma ani sum ringa ma ani hosak na hana satak chuang tu te chuan tu manan u nau po an tlan thei top lowanga pathian hena tlan na an pek sak thei hek lowang an nun tlan na tur chuan thil na satak sen turani a kum khuwa po a atina tin lo mai turani adam reng fowa troina a hmu lo na tur chuan mihring te pawh an thia mi a leh mi mawl te pawh an boral ve a an sum midang te an hmu chhiah thin te chu a hre si a an ril dungai tu a dan chu an in te chu kum khua a awm tur ang le an awmna te chu chuan zong thleng a awm tur angin ani an ram te chu an mani hming vek an put tir thin
nima sela mihring hi chawi mawiin an awm reng lova saboral thian te ang mai hi an ni e chung an awm dan chu an atna ani nima sel an hnuah chuan mi ten an thusawi te chu tha an ti thin beram rual angin siawl tan ruat an ni a thihna chu an veng tu ani ang khua avarin mifel ten an chungah ro an rel anga an taksa aralanga siawl chu an chena in tur ani kanunna erawh chu pathianin siawl kut ata atan chhuakang ani chuan milawm dawn si a miti ho saka alo awma a chhung ko ro puina chu alo na sat tul pawhin hlau suang che a thih hunah chuan engmah chhawm dawn lova a ro puina chuan a zui tha dawn si lo adam lain in ti eng thawl mahsela a hlawh thlin awangin mi in fak thin mahse a thlah tu te chuan hnena a kalang engtika ma eng hmuh lo tur te hnenah chuan mihring chawi mawi a awma hriat thiamna nei si lo chu sa boral thin te ang mai hi an ni a safa fakna hla Psalm number som nga na pathian chibai buk dan dik tak pathian ngei lalpa chuan thu a soya leilung hi ni chuah na atang atlak na thlengin a ko ta mawi fam kim na zai on atang chuan pathian chu a eng chuak ta a kan pathian chu alo kalang angawi reng lawang a hmalama chuan mei a kang hluah anga a vela chuan thlipuin a satak a tle bawkang ami te ro a rel theihna turin chunglam van te leh lei hi a kowang kami thiang hlim te ka hnena a rawn hruai khawm ro sa tala ka hnena thu thlung tu te chu tiin tichuan van te kena felna chu atlang au puyang ama pathian ngei chu ro rel tu ani si a o kami te u ngai thlaro u thu ka soi dawne o Israel ngai thlaro ka hriat fi tir dawna che kei hi pathian ngei chu kani hi in thawiina te awangin ka zil hau lawang che I halral thil hlan te chu ka hma a awm chawt si a I in ata chu buang pa reng kala chhuak lawanga I ran huang ata kelpa te pawh kala chhuak hek lawang ram hnuai satin reng te hi ka ta ani si a tlang sang khat lai chunga ran awm te pawh chu tlanga sawa zong ka hre veka ramsa te pawh hi ka ta ani ril tram mai la ka hrilh lawang che leilung le a chhunga thil awm zong hi ka ta ani si a bawng pasa ka in kel thisen ka in dawn em ni pathian hnenah lawm thu soi in thawina chu hlan zawk la I thutiam pawh chung nung berala ka hlen rawh tin mang an ni a chuan mi ko la ka chan hi mang che ti chuan nangin mi chawi mawi dawn nia a ti a mi suak sual hnenah erawh chuan pathianin ka thu hriat hi engtizia a hriat tira ka thu thlung hi engtizia a I ka a lam ngun nge ini thunun I hua a ka thu te hi hnung lama I paih zel si a ruk ru I hmu in rem I tih puya uirepa te leh la I kop pui bawk thin I ka hi sual I pe a I lei hian bum na a siam bawk thin thu chungin I unau I soi sela mahni nu te fapa nge chu I hek thin chung thil chu I ti a nima sela ka ngawi renga chiti chuan nangma ang dia ka mi ruat thin nima sela ka zil hau ang chia I mit mua in dot zelin ka tilangang nangni pathian theihngil tu te u hei hi ngai tu aro u khai chuti lo chuan ka pot som dang cheu nangma ni chan him tu reng anom don si lo tu pawh lawm thu soi in thawiina hlana piang chuan mi chawi mawi thina tina awm dan vong up tu hnenah chuan pathian chandam na ka en ti rang a ti a hla tu tan Davida fakna hla Betsabi a pawl hnuwa zawl nei na thana a hnenah alo kal lai ami